Ole ka thon thu chiar lo ngai thatu te in vai in che bai le ve kule man lai hian jam pakata jam hnuaya chuan mi te chi thanei te hi an chenga chung mi te chi te chu an lan dana chuan mi fel le ngil nei tak mel ni in langma sela anin ataka juk chuan an fing phakarin an hlaum em mai thunga an mani chuan chakna le thil ti theina an nei bel zel theina turin mihring te taksa tangin an nun na tharau an hip chua sak thin ani hun te local zelin chutiang mi te chi thanei te chu an lo tam tel tela mihring te chen na khochunga te chuan lo lutin mun tin renga chuan buaina le har satna an ron thlen ta zel maya chuwang chuan mihring te chuan an mani beile dan tu le nuai bo dan tur an ngai tua alo tul ve ta a sapel mi te chuan chung mi te chi thanei te chu olsam te an nuai bo dan tur an che thei ta a ma che hun engemaw chen hnuwa chuan chung mi te chi thanei te chu man tangkai dan tur an ngai tua chuak ta a an khu a mi hausa em mai hnena chuan poisa in an thleng ta thin ani chung sapel tu te chinga chuan archibald ta omve in ani ero chuan apa ti boral tu te an nia wangin chung mi te chi chinga then khat te chu amana aina chuan dar thalang bom chunga ada ta a apa ti hlum tu te an ni wang chuan an ni ho chu a hua in hun engemaw chen chu adu anga shem phot chu aril ru kani nikha chu archibald chuan ram hnuaya akal na lama chuan nula terek te mai mel tha em mai hi a muta a chu nula chuan chan puyangai ni ti hria in aina chuan a hruai hong ve ta a chu nula chu alo har chua chuan archibald hnena chuan khoila ya nge ka uma enga tingi helaya hian ka ti in angai na shelo tak mai hian a han chu ta archibald chuan a hnena chuan ram hnuaya ni khoshelawa ilo le jeng mai ka hmu che a chu wangin ka ina ka hruai ho ta che ni ti in alo shilfia a chu nula tereu te mai chuan archibald hnena chuan a chan puya wangin lum thu a shilve ta a archibald chuan chu nula tereu te mai hnena chuan ma che enga tinge ram hnuaya khan nangma chawa ilo oma engei ti reng ti in a han zot vele a chu nula chuan tlang pang le lama khopakata chuan kan chenga kan khuwa chuan hun rei tak mai khuwa a khen to wangin kan khuwa mi midang te nen chuan mundanga in zon tumin kan kal chuaka ma che van duai thlak tak mai in ram hnuaya kan kal lai chuan mi te chi thanei sual em mai te chuan min lo hmu in min ron be ta thut maya kan vai mai chuan mani sahimna zong turin kan tlan dar ta hloma chu wangin ka kalpui midang zong te chu ka hlau ta vek mai ani ti in archibald hnena chuan a soi vele ta ni chu tianga a chan chin te a han soi ta ka chuan archibald chuan alo khungai ta em maya chu tiang chu alo ni mo poi ti lem lo chuan I hliam te adam fel ma lo chuan helai hmuna hian I cheng ve theyang I du huna I kal chuak le mai jok don nia ti in chu nula hnena chuan a soi ta a chu nula chuan archibald hnena chuan angil nei awang chuan lom thu a hrila chu tianga an ti zo hnuwa chuan chu nula chu a han hoi kwal vela archibald tan mi te chi thanei te dar thalang bom chunga alo da te a han hmu chuan atira chuan a hlau deuh hle maya chu hrithiamin archibald chuan chu nula hnena chuan chung mi te chu hlau lo turin a hrila dar thalang bom chunga atan tir vek awang chuan engtin ma an ti thei lo tur thu te a soya chu nula hming chu behira ni in behira chuan archibald hnena chuan ma che sutianga bom chunga an tang te ka han hmu ta ka chuan an khungai thlak mel ve hle mai ti in a han soi le a archibald chuan
mà chi eng ma e lova anom chungpo chun an nung thei thavalum an ni ho hi ka chhuale ni chuan mi ti dan har satna an thlen na sali em don ani ti ka hria da wangin an ma ni ti hlumvek aya hetiang hian ka hriang bet tamai zok ani chu ti hlum ai chuan an tan po a tha zoking ka ring ti in alo changa behi rai chuan arkibal ta hena chuan heng mi te chi ho thanei te hi I huat mel hle mai ti in a han zota arkibal da chuan ni e ka hwalum a chan chu an ni ho hian ka chung kwa min lak sak vek wang ani ti in alo changa chu tianga zui zo nuwa chuan behi rai hena chuan tuna chuan iril te po a jam to in ka ring e turte ka falak sakang che ati a chutia engemaw chen an pahnia an han ti tun hnuwa chuan behi rai chuan arkibal ta chu chulai hmuna chuan ama chawin a khosa ni ti a heta a chan chu mi te chuan mi te chi thlanei mi sual tak mai te chu an hlo em awangin arkibal tan chung ho chu a ina a dan tir box si wang chuan arkibal ta bul hnaya omngam tuma an lo om lawani arkibal ta achunga angel ne em awang chuan behi rai chu alom em a chu wangin arkibal ta na tuk tura akal chualan chuan arkibal ta chu arul let ve theina turin a in te chu alo ti fai saka e tur tui nai tak mai te alo siam sak treu mai boka tlai alo ni a arkibal ta ram hnuai atanga alo ho chuan a in lo eng tle sep mai te a chunga changa e tur tui nai tak mai rim te ron chuak rem mai a han hria chuan a phurin a hlim em a in chunga chuan a han lut ta a behi ra in e tur tui nai tak mai alo siam te chu an panei chuan tui ti takin an e dun ta a chutia hun engemaw chen an han ko sak dun ta ka chuan an panei chuan zoi in an lo in ngai na chho tela hun engemaw chen hnuwa phe chuan an panei chuan an lo in hmangai ton ta ve a nikhat chu arkibal ta chuan behi rai chu anupui ni tura chum atum ta a ma se in chunga avalu chuan abe se lo tak mai thil avatong ta a darthalang chunga mi te chi thanei te atan tir ho te chu behi rai chuan chhuat tir tum ni om tak mai hian an bula chuan alo ding me ka chu shelo ni om takin arkibal ta chu a oma behi rai ne na chuan atana pangpar bor moi tak mai a hon sak te chu a han pe a behi rai thil tum tak chu hria chhuwa tumin ruwa manna a siam ta ni ti chuan chumi tu ka chuan nidang ang bokin arkibal ta chu ram hnuaya hna thok tur ni om takin ina tang chuan akal chuak le ta a ma che kong chan ve vel a thlen hnuwa chuan in lampanin akir le ta a ina patlen chuan bom chunga dan tir mi te chi hote behi ra in alo be mek lai chu awa muta a chu chuan tilom lovin alung oi lo em maya behi rai ne na chuan nangmai hi ni mo kami man sa te lo chwa thin tu chu enge ithil ti om zia hi min han selfia ti in lung oi lo tak mai hin a han zota behi rai chuan enga yang kha ka ni lovania khongai in min han suifia tir sham ti alo ti a chuti lai chuan behi rai in bom chunga changa alo chwa tir tu mi te chi thanei pakhat chu arkibal ta be tur chuan alampan chuan aron thlok phei ta a arkibal ta chuan angun nam phor chuakin alo be let ve wata chutia mi te chi pakhat ne na anin be na lama chuan atum lo tak mai in darthalang te chu asat phel tarum maya mi te chi dang ho po chu an lo chuak ta sup mai ani ti chuan chung mi te chi ho zong te chuan arkibal ta chu an be ron ta a chung mi te chi ho te chu an tam tham em awang chuan arkibal ta chuan ama chau chuan a be le reng thei talawa mi te chi ho te chuan tina tumin an hwal bet ta ni
chu vele chuan behirai chuan athil ti theina chu ron hmang chuakin Archibald chu mite chi hola ka tang chuan arun veng him ta a mite chi ho dang ang chuan ama po chuan thla te arun nei ve ta a chu a han mu chuan Archibald chuan makti le angai na shilo tak mai hian tu nge moi ni le ti in a han zota behirai chuan Archibald ne na chuan ani na taka chuan an mani ang tho hi ka ni velum ti in a lo changa Archibald chuan ma chi enga tinge an mani rim ang hi inam ve chi lo ti in a lo zot le a behirai chuan a chan chu an mani ang hi ka ni ve chi alawani ke chuan mishing te ti na thi ka du ve lawa chu wangin an taksa changa an nun na tharau hip chua sakte ka du ve lawa wangin ni tin ka chakna te siam thara awm je theina turin ka injir reng thin ani ti in Archibald ne na chuan asoi le ta a chuti lai chuan Archibald lam chang ni a an sha to wang chuan mite chi thanei hode chuan behirai chu an vai mai chuan an be ron ta a ama chau chuan behirai chu achang reng thei ta bik lawa achakna te chu alo hmang zo ta a mite chi hode chu beile turin chakna anei to reng lawani ti chuan ti thei dang an nei to lawani ti sha in Archibald le behirai chu mite chi hola ka changa inven him tum chuan an pani chuan anin kwa tangot maya chutia mangang le thlaphang taka an lo umlai chuan an bula chuan numel tha le za em mai thla nei ve tho hi arun lang ta a chunu chulai hmuna arun in lan vele chuan mite chi ho miswal zong te chu chulai hmuna tang chuan lau em in an thlok bo zo ta ni behirai chuan chunu chu pan phein anena chuan kalal nu ahun taka min ron chan chua wangin ichunga hian kalom hle mai ti in lom thu a han soya Archibald po chu loading chuak ve in nang hi an lal nu ini mo enge helai huna hian elo tv engwanga min ron ran puinge ini reng nang ni pani hian enge mo in thil tum hi ni le ti in lungoi lo mel tak mai hian a han zota behirai chuan Archibald ne na chuan khungain ka chu soi tur te hi longai thla sha mang che ke ni hi chuan an mani anga mishing te dinat kan du velawa chu wangin mishing te le mite chi thanei te inkara remna siam tumin na kan thok zo kani ram hnuaya min ron zon hu chumpo khan ke mani anga mite chi thanei ten mishing te an te na tur du lawin kalo ven him na lama liam katwara chu nang hian min ron chan him ta ni ti in Archibald chu ashil fia ta a behirai chuan Archibald chu pan phei pai in anne na chuan khonga in ka chu soi hi min oi saksha mang che ke ni hian ti na che du ni lang chuan helai hmuna I ne na ka chen chung pu hian ti na thun tur che hun tam tak ka ne chin ma che ti na che hi ka du mia lawani ti in Archibald ne na chuan asoi le ta a Archibald chuan ma che mite chi thanei hode hian kapa min lak bo sakani ti in thinrim takin alo soi vele a lalnu chuan Archibald lam chu pan pa chuan chumi wang chuan poi ka ti in min ngai dam sham turin ka ngen che ni ipai chan chu apoi ka ti pui hle mai che ti in a han soya lalnu hmonga thi chu a han mo chuan Archibald chuan makati ta hle maya a chan chu lalnu thi or lai le ama thi chu ain an chia wangani Archibald chuan lalnu ne na chuan I thi or lai kha khoya changai ne nge ni ti in a han zota lalnu chuan tu na chuan thudik tak hi ka sia ti tu che a hun ning ka sia ti soin Archibald ne na chuan anu ani thu te a han soita a thil dan chu he tiang hi alo ni a
Archibald nu lalnu chu mishing pa ngai ni velo ma sila Archibald pa mishing nen chuan in tongin an lo in mangai ta a an pani chuan nu pa a in siamin Archibald chu an lo nei ta ni ma che chu anin mangai na chu mishing tele mite chi lam te po chuan an lo rem ti pui lo ve wang chuan buai na le har sat na sa tak mai an tok ta a chu wang chuan she tak chungin anin thena alo ngai ta a lalnu chuan Archibald chu apasal hne na chuan pe in she tak chung chuan a chen na jam hnuai pil ril tak lamban chuan akal san ta ni chumi hnuwa chuan Archibald le apa chu khohar takin an khosadun ta a Archibald pa chuan anupui lalnu chu englai mai po a angai awang chuan zong turin jam hnuai lampan chuan akal chuak ve tangot maya ma se van duai thlak tak mai in jam hnuaia anupui zonga akal mek lai chuan mite chi ho mizual tak mai te chuan lo hmu in nasa takin an lo be ron ta a liam na tak mai twar ti rin jam hnuaia chuan ni khoshelovin alita reng mai ani chu Archibald nu mite chi ho te lalnu chuan lo hmu in apasal liam na tak mai twar a han hmu chuan poeti in aril ru ana a ma se a thei to ba chwa chung po chuan apasal nun na chu a chan chuak man talavani chutia anu ne na changa thudik takte a han sha chwa ta ka chuan Archibald chuan mite chi thanei ho te a huat na chu alo re ta a chumi aya chuan behi rainen chuan changdu nin mishing tele mite chi thanei ho te inkara remna awm theina tur chuan nasa takin na an thok dun ta a chumi zara chuan mite chi tele mishing te kara in shia thiam lo na le in rem lo na te chu ti to pa lo omin in rem tak le thlamuang takin an khosa ho thei ta ni ole ka thon thu chiar atop thlenga min lo ngai thlak saka wangin in zawai chunga lom thu ka soile e YouTube lama changa shemna ka to wangin ka channel hi a monetize thei to ri lawa chu wangin channel thar movie recap ka dana tur ka siam do na chu ta chuan no panglam enchi movie recap te lo da thin ka tum do na khonga yin min lo en sakle theu tu ring ka chom chewa aminga chuan pui movie recap ti in ka dale do na aling te po ka lo la da anga ma se he da po hian thon thu pa ngai hi kalron da zel tho do na poisa lu theiri to don lo ma sela nang mani ka mai za chewa wangin lo la da sham ka tum do na chu wangin in vain in lo ngai thla in lo chang le theu don nia chuan khonga in like te min lo pek sakle je tu ring ka ngen chewa in rem chan dan anga min lo share kwa sakle je tur po in khongai na ka ngen le bok chewani in vain mutui mangthale vekule